man lai hian mar lamram hlataka lalram pakhat hi a oma chu lalram chuan lam mi le lam thiam tak tak te akol chawa wangin a ming thang hle a ni tin hian lal ina inti hlimna hun buat sai ni in akhat moi tokin lam kut pui an mang fo china mi puite chuan lam hi nuam an ti in an ram op tu lal nu le lal pa te po lam an thiam em ani ma se an lal fanu ber chuan lam a thiam lovin a zeilo thlota mi te ma a mol phau du lovin lam zirtir tu tur an roya chu chuan ni tin a zirtir che a ma se ma a son thei reng lo ni khat chu lal fanu toy lai le lam zirtir tu pa chuan uluk takin an zir lai chu an zir le a lal fanu chu a zeilo ema wangin ama zirtir tu pa nge po chu a thin rim to hle a heti lai tak hian lal nu chu pindana ron lutin an hne na chuan engki ma thavekem an ti a fanu toy lai I rem le rem lawa alo pharkak an mu chuan u lamdan chi tharem ni in zir an ti le a chuta zirtir tu pa chuan lal nu lal fanu toy lai hi ka thei top chwa in ka thil sha zong ka zirtir to a ma se atan chuan a har lu tuk ma ani ati a lal nu chuan a fanu chaw taka chhuata thu sop nyai chu enin zirtir tu pa chu a chwa tira toy lai chuan kanu omzia omlo ka thei top ka chwa chungpun omzia omlo kha ka zirtir tu pa zathum somruk le pangana pun a hril che kha ti in beidong takin akun lapa lal nu chuan beidong ma ta che kanote ilanau panga hun tha tam tak ilaneya ithiam em emang heng thil haute te wang hian intulungai me asu ente chimlam lal fanu pani nangma muturin anron kala wa muta che ati a lal fanu chuan enga anni kha ka mudu reng hleinem ati a ma se anu chuan mikhwal te chunga that an chwa ngai kalla thatakin wa komro ati a lal fanu toy lai chuan pe lo viau ma se anu in anor lui tlata wangin an mani mutur chuan akalta a pindana shwai lutin thatakin a bia a ma se hemi te pani kher hi chu angai na hlol lovani chimlam lal fanu pani te hi an lam thiam em a chungte ani awang chuan lal fanu toy lai lam zei lo lu tuk chu an musitin an en hniam hle a toy lai hne na chuan toy la impal thulawa lam dan chu ilo thiam to em an ti a toy lai chuan in thlashung tak hian tlem chuan ka chia ve deuh to tun lai chu ka zirngor deuh bi ka ati a chimlal fanu pakhat jok chuan animo lal fapa ajanan inti hlimna hun abuat sai don wangin ni ani ne na lamdun so kawan chak tak em ati a pakhat le chuan he kovela hian ani aya lam thiam anom kher lawang toyla nangpo iron kal ve don tiro ti in lo zot ve a toylai chuan kal lo ve kalo thei hil der to a anti phota chuta in ngai to thale in ole kalo kal ve don nia atita a chimlal fanu pakhat chuan ani le lal fapa chuan tunge alampui ta kang baka toylai po hian tunge alampuyang lal fapa ajana su ani lo phot maya ti in an nui hakhaka lal fanu toylai hi alam thiam lo ma wangin lal fapa ajana chu alampui phak lo mai baka lal fapa in alampui du ring lovani toyla khongai thlaki chu aril ru ana in nuam lo ati hle a ate lai tang to in achung te chuan lam zirtir tu thaber ber roin thil che sang an zirtira ma se tu ma in ake rimoi rema che tir chu an thiam tir theilo azei lovin akhor hle a ataksa hi khong utin moi taka lam del chu ala hlat hle ani lal fapa janan inti hlimna abot sai mani cha chuan toylai chuan lamdan alo la zir ve ngata dar thlanga chuan in enin kati dik theilo avan ha thlak tak em char kopte anga ol sam hi ni ve se entirnan pakhat le pani belkhom chuan pathum atluk ang hian pen khat le vir ni chuan kun zeu atluka ti in an vir vela ama le ama chu in bia in ni tikha chuan adik ta deve thataka ga lam thenge ka be se ati a
atu ka lo thlen chuan nal taka in chein in ti hlimna mun chu a thleng thuaya lamna pindana nula le tlangwal tam tak lo lam te chu a en vongvonga leirap lo hian an lam del del ni mai hian a hria a aril ru chuan lalfanu lam ngai na tak ma se lam thiam si lo ka ni hi ati a pindan zau taka chuan hoi kwal roi roin kil khata chimlam lalfanu pahni te lo in be mol mol lai chu awa mu fu ta a an hne na tang chuan lalfapa ajiana chu aron kal ve don lo ani ti a she thwaya toilai chuan lalfapa dang te po hi an lam thiam ve thawang chu wangin lungai lutuk chu ati a lalfanu te chuan lalfapa dang te chu ngatan ma kan ti love ajiana kher kan du alom an ti a chumi te pahni chu enin toilai chu anui saka lam toala nula le tlangwal te chu a thlir san dai ani chutia din reng lai chuan lalfapa pakhathi ron kalin lampuya aron soma toilai chuan hre hle ma se lalfapa chuan lam toala akai chhuaka ti chuan ama le ama imbe molin lau thong su chiarkop angkhan tila inkim adik vek mayang ati a chuta apindana alo ti chindan angin pen khat le voitni vir chuan kun zok atluka ti inan vir china ma se ama lo mutu abul velami te nui chu ati za hle a alam dan style thing lutuk chu an lo hlimpui hle ani alam pui tur ber lalfapa po chuan toilai chu za puin lalfanudang kopui tur kan zong mayange ti in akal sandaya toilai chu azakher mai inti hlimna pindana tang chuan chak taka tlan chhuakin anlal in lama ale ngala apindana inkal khumin atom ngot mai ani anu le pa te chuan biak tumin akong khar te chu ron kik thin ma se toilai chu ariru ana ema athil to na wanga aza ema wangin tu ma abechak lavani atu galo thlen chuan lalfanu chu lal in atanga chuak ru in panlam turber po shelavin konga chuan akal naknaka lalin bula ram hnoya chuan lutin ngun takin a ingai to a engtin nge lam hi ka thiam theyang o ati a chutia awa kwal rak lai chuan luite hi a thleng hlola abula thingbuk hnoya chuan thu in a inhum ru a lam ve hi ka cha ka ni ring takin ati a chuti lai tak chuan abula tlangwal mel thatak hi ron kalin toilai hne na chuan lalfapa ajiana khochak lal ramami ka ni e tunge ini anti a lalfanu chuan toilai i marlal ram lalfanu ka ni e nang hi lam thiam tak ni in an soi che a adikem anti a ajiana chuan alo ni mo min ngai sang tu te hi chuan kalam lai mu chakin mun tina min zui thina ni ati a toilai chu lo khu khar kharin ke chuan ka ngai sang ve lo che ati a ajiana chu in soi thei ati in angai na chong ani lavani ama ngai sang mi alo tu avoi khaton na ani awangin ajiana chuan mak ati ema lalfanu chu ring taka alo aw na chan azot le a toilai chuan hre te ma se ajiana hne na chuan lama zei lo dan le ake rimoi rema a che thiam lo dan chenin a hril fai ta veka ajiana chuan ngun taka lo ngai thlak sakin midang te angin anui so ve hau lo chu chuan toilai chu atilom hle a ajiana chuan toila ilam dan chu min han entir te ati a toilai chuan inmo kalam thiam lo ka ti zo chia kha ishelavem ni alo ti a ma se ajiana chuan anor luina sat ema wangin atopa chuan thokang hluain lalfapa ma a chuan alam ta a lampu alam zo ma in ajiana chu zatak hian aron nui chhuak hokhoka toilai hne na chuan lam hi chiarkop anga ngai chi ani lo ithin lunghlim taka ida chuan ikepo hlim don alom chu lam kan ti omzia chu ani ithin lunga ihlimna kha itak sapeng sang ten an puan chwa sak don che alom chiarkop anga chochi ani love atita a lalfapa thu soi chu toilai chuan mak ati ema chutiang chuan tu man an la hril ngai lavani lalfapa mel chu ngun taka enin lam chungchang a soi apiangin ama lo zirtir to tu te anglo takin lalfapa mit chuan mun sang amel kwalani ti a hmu theya ajiana chuan ole keiman kan zirti rang che ahma sabera chuan rimoi rema che dan kan zirang ati a ring takin piluite ka tongi she theyem anti a
chutale an kianga luite atang chuan nudanglam tak ataksa po tui manga siam chu aron chuak talwau mai Adriana chuan chu nu hne na chuan thil omdan an hril fia zungzunga piluite I chuan toilai chu khongai mel takin a en vungvunga an pahnia a inmel sha tir nuwa chuan Adriana chuan tuna chuan music rema lamdan kha kanzir to donem ni antia luite nu chuan o animo rimo indu emni hei hi a tha em ti in lamrem ol tur zet hian thom asiama chu vele luya utok te po chu na a ronjong chuak nol nolin an ron lama toilai chuan ma se ka ke hi alo ti chuai ra ya Adriana chuan apui reng reng lo hun nuam tak man tum top ro atia ti chuan ma chu lam masa in rimoi rema taksa ti che dan te chu toilai chu ashila toilai pon Adriana ti ang chuan lo ti ve zelin rimoi rema ataksa ti che dan athiam thoya Adriana chuan iti thalu toke tuna chuan virdan kanzir le ang thli du tak I omem ti in ring takin a aw le a chuta le an bulvela chuan thli chu mihring anga insiam danglamin aron thlok kwal fwa a an hne na chuan Adrian chu thom chuan lam avarem ve ati a Adriana chuan thli hne na chuan ni e hei toilai hi lamdan kan lo zirtir meka minron pui theangem ati a thli chuan te reng mai nula local te moi taka virdan kalo zirtirang che ati a toilai iban chu lakangin an virtir china ane na chuan ike kha iti khonglu to kani kha zalen takin omla khong ut lavin intizoi ve deuro ti in abula tang chuan an ti thale a atopa chuan toilai po nal taka virkwal zak zakin rimoi remin alam ve thiamta ama po alom tak zetani Adriana chuan tuna chuan lam thiam takini to e ma se la che na sat deuh hlek ingai ni vaukama ikalang umyang chu chuan na satakin na pui theyang che ati a thli chuan Adriana te pahni chu pom kangin luite chu an mang tha a vaukam lampanin an thlok chuak ta a an thlolai chuan Adriana chuan toilai chu bia in ilam thiam to lutuk tlat zirtir tu thatak iton lo wang mai mai ni kha hei vo in chu iwan neya nangma zirtir tu tur dik tak itong a angkhop mai ti in an nui saka lalfanu toilai po lo nui ve varvarin nie tiro katong che chu wan nei ka intikhop mai mi zong zong hi an lam thiamin helal rama hian keima chau kalam thiam lova chu wang chuan sheom ka ti in mi zinga ompo nuam ka ti lovani ti in a sheom tor dan zong zong te a thian te le midang ten an mu si cha te le a ril runa thin dan te chu a shil ve mul mula Adriana chuan sheom ti reng reng su I thian te chu eng ang pon lam thiam ma se nangma angin domna an nei ve lo ati a toilai chu nui sen senin min fakderna a kalome ti in lim takin anin kom chun zom zela reilo te a vaukam chu thlengin Adriana chuan tuna chuan lana I kauve to ang o ati a thli chuan keiman kan kawange ati a lana lo chuak te ti in an au chun zom zata tui puya chang chuan nula hi ron chuakin baurua ka chuan aron ding ata thli hne na chuan enge indu ati a thli chuan hei kan nula ron shwai hi lam kan zirtira abak zong chu Adriana hian han soite se ati a tui pui tharau lana I chuan Adriana thu soite chu uluk takin angai thla a ti chuan toilai hne na chuan ani le nula ithil thiam chu min han entir te ti in toilai chu ama alam turin ati a thli chuan lamrem turin thom alo siama chumirem chuan lal fanu chu alama lanai chu lo nui varvarin a magic amangta a tui phone chu vaukam lama chak takin na kaltira chak tak bokin a letir le a tui phone in toilai ke an ron sik chuan ron ti hu fekin alam laya ake hu chu lal fanu chuan nuam lo ati hle a lanai chuan in thazau taka che tur tuna khan tui phone ten ike an sik lo nan rang takin zuang ro ati a ti chuan toilai chu lam chun zom zelin tui phone in akebul an ron thlen chuan alo zuang kang zela reilo te a
moi takin alam theita adrian chuan ilam thiam to e mu po inuam veta aloti a ma selal fanu chuan nuam ati ema wangin adrian thu soipo a shelovani atopa chuan thli chuan athom siam chu tirein toilai po alam topta a ahlim ema wangin avunte chu a eng pheta amit te chu loma wangin ade ser theni lim takhian kalam ve theita lam kathiam veta e ati a adrian chuan ni e ilam thiam zia hi mi zong kan hmu ti rangai ni naktu ka kanlal rama inti hlimna kabot sayanga chuta chuan mi zong in ilam thiam zia an che to ang ati a toilai chuan a she ani ti a mela chuan alang renga lalfapa chuan tong thlamwan vatin lungai ma ta che ibula ko reng do na lom ati a tuipui tharau la nai chuan tuikep manga siam thi hi doi chhuakin lalfanu chu a pe a ane na chuan hei hi laro moi taka ilam wangin lomana kan pe angche ati a toilai chuan lom thu shilin kalome thatakin kawong rengang ati a ti chuan thli chuan lalfanu le lalfapa te chu anmani laram thewa a thlo hon pui le a atu kaloni chuan toilai chu alam ve tange ya lalfapa fel mel tha le lam thiam adrian ange chu alam pui ta a an bulvelami te chuan an endu taksetani achan chu anni pani ang ema lam thiam hi an langmutlat lovani chimlam lalfanu pani te po kha rontel ve in adrian ne na lam lalfanu chu toilai ani an ring lo hialani anua chuan lalram zonga adrian le toilai te chu an lam thiam ema wangin an la rin an ming thang hle a an ming shelo po an to lovani kumalo veile chuan anni pani po in nein lim takin an cheng dun ta ani atokta